Tun tumah hian airport lama an thil man dangdai ang reng tak tak kan en ho dawn a ni. Pakhatna, Robin Hood film en tawh chuan thir kekawr te ha kha kan hre vek tawng a. Khatiang kha a tak takah a awm pawh a rinawm lo va. Mahse, airport security pal tlang laia metal detector chuan metal a detect tlat mai a. An han en chian chuan khatiang kekawr te kha nu pakhat chuan a lo ha tlat mai ni. Hetiang kekawr te hakna chhan chu amah chauhin a zin bo a ngai dawn si a, chu chu a pasal chuan ngaihngam taka a thlah zalen theihna awm chhun a ni a ti mauh mai ni. Mahse mak leh zual chu engtin nge a inthiar tak ang tih hi a ni. Chulam erawh kan buaipui tur a ni tawh lo ve. Pahnihna ah kal leh nghal ang. IPhone hi kan lawm tlang hle mai a, Mizote zingah phei chuan hausa entirna a ni ber mai awm e. Chutiang a nih lai chuan mi pakhat chuan iPhone 14 teh meuh mai a taksa atangin an man tlat mai a. Phone te chu kan keng vek thin a, mahse 14 teh meuh mai chu palzam mai mai chi a ni hauh lo a ni. He pa hian a phone ken te hi ram danga kalpui a, tlema to deuh zawka hralh tum niin a insawi a. Zawhna ni ta chu khawi atanga a neih zawh zai nge tih zawk hi ni. Mahse chu lam chu kan source lakna hian a sawi leh pek lova, pathumna kan en leh mai ang. Tarantulas hi Mizo tawngin engtin nge kan sawi ka hre lova, mahse maimawm hlauhawm leh vang tak mai a ni. A van chuan a hlu bawk ang tih pawh a rin thei awm e. Amsterdam hmuna airport pakhatah chuan mi pakhat bag an chekna lamah hetiang maimawm hi 200 zet mai felfai taka pack fel sa thlapin an man a. Hengte hi rannung zirchianna hmuna hrel atana tih a ni a. Mahse dan lo anga hetia rannung tawlh ruk hi phal a lo ni lo tlat mai a. Chuvang chuan hei pawh hi an man leh ta a ni. Zawhna awm leh ta chu khang zo zai kha khawi atanga a man khawm nge niang le? Khawi ami nge niang le? Hriat a chak awm thin khawp mai. Palina hi chu tih lui nge tih palh tih pawh hriat a har khawp mai a. Mi pakhat chuan a bag ah hian hair spray leh lighter a dah kawp a. Mahse a hair spray dah chu a lo leak tlat mai a. Chutia a bag in nawk in nawk ta chu engtin tin emaw lighter chu a lo in talh bawk aniang chu mei alh a siam chhuak ta. Rin aiin a alh a na aniang nikhat chhung chu mei alh thelh vel chuan an buai ta zak zak mai ni. He kang mei chhuah chhan an han zir chian chuan lighter pakhat leh hair spray vang a ni tih chu an chhui chhuak tlat mai a. He bag neitu hi a vanduai ve hrim hrim ni turah ngaihsak phawt mai ang aw. South Korea airport pakhatah chuan mihring vun damdawi an man leh tlat pek a. Chu chu enge awmzia kan tih chuan damdawi mum chhungah khan mihring vun dip an dah ta a nih chu. Chu chu an ei thin a ni. Mihring vun hi taksa tana a tha nia ngai tlat hin awm a. Chung ho chuan mihring vun chu damdawi dip anga siamin damdawi mum chhungah an dah ta. Chu chu an tawlh thin a ni tiin an sawi a. Engtiang taka mihring tana tha chu ni maw? Hre lo mai la, han ngaihtuah mai pawh hian thil tha tak chu a ni lo hrim hrim a ni. Chuvangin South Korea lama airport pawh hian an man ta chat mai a. Engtin nge mihring vun damdawi tih an hriat chhuah chat theih dan tih erawh kha chu kan hre tawh bik lo le. A dawt leh ah chuan Laipui mu an man leh tlat mai a. He Laipui mu an man hi kg ruk vel leka rit chu a ni a. Thir mum kg ruk vela rit chu ni ta se an man kher lo mai thei. A serious vak pawh a rinawm loh. Mahse an thil man hi Laipui mu a ni tlat mai a. Silai mu tawlh ruk te nen pawh a dang chuang lo a nia nge. He Laipui mu neitu hi rang takin an man ta nghal bawk a ni. Kan zin velnaah hian kan ui vulh te kan keng kual a ni mai thei a, mahse rul erawh a ken kual chi loh. Mi pakhat chuan rul chu a zin vei vanah a keng kual tlat mai a, a bag ah dahin chu chu an man sak ta a ni. Rul kher chu midangte ti thlabar thei leh midang tana hlauhawm a nih avangin an man a ngai tlat mai a. A nihna takah chuan ui pawh ni ta se midangte tana hlauhawm a an awm theih chuan thla zalen phal a ni chuang lo va, a huiin an thlung tlat thin a nih kha. Rul phei chu a hlauhawm sa tawh hrim hrim a ni. A dawtah chuan naupang kum riat mi an man leh tlat mai a. Morocco atangin naupang kum riat mi chu Spain rama tawlh a ni tlat mai. Damdawi tawlh tih ai pawhin a serious zawk awm e. Suitcase lian vak lova tawt takin an lo hnu a. Naupang chu suitcase an scan na lamah hmuh a ni a, an han hawn chuan a chhungah a lo awm ran mai a. A hriselna a tha a, him dam takin an chhan chhuak ta a ni. Naupang tawlh ruk hi a hluar hle mai a, Sumdawnna zawnga mihring hmanga sumdawn hi a hlawk ber a ni an lo ti leh zel bawk nen. Kan ramah chuan hetiang hi thleng ve lul suh se. A tawp berah chuan Boston hmunah chuan Samurai an man leh tlat mai a. A pawi viau em ni kan ti mai thei a, mahse Samurai hi chawhmeh chan nan an hmang ngai meuh lova, ralthuam a ni ve tlat. Silai te, laipuimu te an man a nih chuan Samurai pawh tualthahna ralthuam a nih ve vangin zalen taka ken kual a rem lo a nih hmel, an man leh tlat mai. A neitu hian ama mimal ta niin pawidai khawih nana hman ngai loh thu sawi eng ang mah se ralthuam a nihna laiah zalen taka ken kual mai mai kha a rem lo te pawh a ni ange. Awle khang ho zingah khan khawi kha nge mak i tih ber tih comment lamah lo sawi ta la. Video dangah kan inhmu leh vek turah ngai tai la. Video i lo en avangin lawmthu kan sawi bawk a. Khawlbawm channel i lo en zel thin dawn nia. Khawlbawm channel a niangin Khawlbawm kan rawn hawng thar a. Hemi awmzia chu mi kan han tanpui dawn hian kan pawisa neih te a tam bik lo a, amaherawh chu kan pawisa neih ang ang chiang sawm te te pawh ni ta se, He khawlbawmah hian kan khungkhawm chuan mi tam takina kan khungkhawm, tlingkhawm a kha tuemaw tan chuan malsawmna a lo ni thei a. Chuvang chuan GPay number leh account number te ti hian ka han dah public ang reng khawp mai a. Engpawh nise thil tha zawk a chhuah theihna tur a nih ka beisei a. Tunlai kan boruak kan en phei chuan ṭawmpui ngai tak tak an tam khawp mai a. Media kaltlangin mi tam tak chu lo che chhuak tawh ṭhin a, Samari mi ṭha te te pawh kan hre ṭhin a. Khatiang deuh kha ngaihdan thar a rawn chhuak a, ṭhahnem ngaih thil thu ah kan rawn hawng thar dawn a, he thil hi tun boruak bik tan chauh ni lovin nakin zelah pawh tawp lo a awm hlen tur a ni a, he thil hi Pathian in ram a tih chuan hetah hian chiang sawm a ni emaw, chiang a ni emaw, chiang za a ni emaw, sang kai te pawh ni ta se, engzat pawh ni ta se, Gpay a ni emaw aw, hemi account number kan dah hianin mite tanpui nan in rawn call ve thei a, amaherawh chu pawisa rawn call tute kha in hming leh in rawn call zat a kha phone number ah hian WhatsApp in rawn sawi thin ula ka duh khawp mai a, in hming in tih hlan duh loh pawhin a zat tal te kha rawn sawi ta ula chhan chu hetianga kan tih hian va chapo leh va inpho chhuah lampang ni lovin midangte pawh ti ve turin kan in fuih phurna a ni thei a, thil tha hi chu in tih hmuh thei a, sawi tuang khan midang chuan an lo ti nasa tawh thin a. Pawisa khawn a ni emaw hetiang lampang hawi rawn phun mai hi ka thil tih inthlak hun ber mai nia. Amaherawh chu thil tha nei chuan inthlak hun pawh a tih theih thei lo a, kan boruak tawn ten a zir lo va, kan chheh vel a tanpui ngai tam tak te, a mamawh tak tak te an awm a, chu chu keinina pawisa tlem te te he khawlbawma kan lo khung khawm khan a tling khawm khan thil a ti thei dawn a ni tih kha kan hriat tlan theuh ka beisei ni. Tichuan mite tanpui nan midangte tana malsawmna kan neih theih nan he khawlbawmah hian I ramchan dan angin pawisa lo khawl thin turin kan sawm che a nih chu. Pathian neih hi.